episode thar kan en ho ma in pathian thu thiang lim han ngai thale photila thu fing te bung som ni pakhat chang nia mitin omdan hi ma ni mita chuan adik ti ania nima sela lalpan thinlung abok thri episode ma salama khan li zon tong chuan Mu Chen hena ama challenge sa du chuan freshman assembly competition a champion ni masak angai ti a hrit li kan hua Mu Chen chuan challenge chu apom ta ani atopa chuan freshman assembly ni alo thleng ta elder chuan teleportation portal a hong ta northern spiritual mountain a inti siang nei turin zirlai zawng chu an lut ta ani Mu Chen le a thian te po chuan northern spiritual mountain an thlenga chu ta chuan rhino beast rule nen an in chon hala tlang hun danga po chuan yang hong mu kui le binking te po in rhino beast an lo be ve mek bok lo club tumper chu nena chan ani ti hria in moling chuan Mu Chen le luali te chu ma son zel turin na hrila anin rhino beast te chu an lo benga an lo dang don ni engtikong point spirit flag chu an le nge angai ti asoya Mu Chen le luali te chuan an rem tia ron takin tlang chip lampan chuan an tlan ngala an kong lo dal tu spiritual beast zong chu an thian fai mi bok academy zirlai lo om te chuan in elna chu an lo en reng ani atom zok chun Mu Chen le luali te performance chungchang an sei hawa chuti la chun senior ran chuan heavenly ranking a expert pani na lizon tongpo in elna en turin alokal ti a hrengala tunge anga event ni ang ti angai to heti lai hen Mu Chen le luali te chuan tlang chu an lon chunzom zela atopa chun hun mak tak mai mun re em me chuan an thlenga are ema wang chuan an film khur ma le chuta luali chuan an bula ora chak tak a om ti a hra chuaka ngoi rangin thom nei lovin chu mun chu an chua san vat angai ti hrila an hung tol don lai tak chuan yang hong chu chunglama aron lang ngala aron beya Mu Chen chuan rang takin yang hong be na chu abuma ma se rei lo te attack chu ama tan ani lo ti a hra chuaka yang hong hian an hnuaya mu hil mountain devouring python chu kai tho turin le chu tum nei takin alo ti che zok ani python din tak chu le hnuai tangin rang takin aron chuak ngala Mu Chen chu alau thong dewa a chan chu mountain devouring python hi art beast ranking a somriat parukna ani iwang ani heaven level spirit beast chak tak level 5 heavenly fusion stage a cultivator te po that the ko pa chakani Mu Chen hin python hi atlan chit san the aring do awangin yang hong chuan thamwang takin lai mun chu a chhuwa sana a base angei Mu Chen hian python chu a ma chhon angai ma se vani thak takin ama chawani lo luali chuan alo pui wata an pani chuan combination attack chak tak an neya revak lawan be nuwa chuan mountain devouring python chu an that thei ta ani chuti lai chuan zilai dang tam tak po in chulai mun chu an lo thleng ve ngala amai ro chu hlom tam takin an lo muak voi le khata le nuai tang chuan hair spider beast here sen do an ron chuak ta amal chuan an chak lo hlea ma se an tan rol ta tawangin even level spiritual beast po that thei an ni zilai te nu chu hla oma a om ta Mu Chen le luali te chu rang takin zilai dang te an be lai chuan an hnung tol ngala tlang chip lampan chuan an kal chun zom ta ani tlang chip thlen thela om chun chu teleportation portal ania chu lava in a hual vek ani portal om nan thlen hu chuan Mu Chen chun chulai hmun chu mak tak main are le hle ti a hria khel diklo om ni a hria in luali chu film khur turin a tia aman portal chu pan ma saka tumani alo thodang ngei voi le khata mi pakhatin Mu Chen chu aron be thu ta lo be tu hi tu dang lovin yang hong ani Mu Chen chuan attack chu bloka an pani in kara in be na chatak ai tran ngala ma se atu ama chu ain khoina theilo yang hong chuan Mu Chen hi hetiang taka thil ti the ani a be se lo thu a seya ma se ring tok takin ala that the nge yang ti a sei
isona chun zom ma che chuan zilai dang tam tak chu live muna chun an lo thlenga yang hong chuan mu chen a be chun zom zela ni chun zilai dang te chuan spirit flag lak ma sak the na hun ram chang chu an hmang tang kai don ti a hrenga la be zui chu atum talo mu chen pen chu tiang bok chun angai to ve bok mi zong zong in portal an mu rol chuan portal lam chu an pan nga la ma se chu ti lai tak chuan lava spiritual energy tang lo piang makma hen chu lava tang chun anon pok chuaka zirlai zong zong chu anon bea chu wang chon tu mai kong khar chu an thleng theilo pinking le mu kui ang mi chak tak tak te point makma hen be chu harsa an ti hlea an pal tang theilo ani thil thleng en rang chungin mu chen chuan heng makma hen te hi pal tang thei dan tur om ngai ang ti a ring chupmun chu uluk taka en fiat nu chuan stone platform a chuan pakhat te te an zawng kai ni chuan magma hands chu him takin an pumpel thei ti a chuaka a chan chu platform le chu magma hand te be phaka a om lo ani mu chen le lori te chuan chu kong chu an zo nga la an ruam mana chu a hlo tling hle har san na om lovin portal lampan chuan ma an son zela zilai dang te chun an thil ti chu an lo muwa arang takin chu kong chu zo ve tumin an pan ve nga la ma se mu sen le lori te chuan portal an thlen ma lok chuan dal tu barrier chak tak alo in siam nga la mu chen chon luk takin barrier chu en fia a chak lo lai chu a zong ta chu hret chen nuwa a great buddha head technique chu activate ta a chak lo na lai taka chuna attack ta a lu theina tur ko lian tak alo in siam ta second khat po khor lovin mu chen le loli te chu chunga chun an lu ta barrier pi alama chun an lu ta ni zilai lom te chu an ril ru boy ta hle mea mu chen le loli te chawin an paltlang thei chu an lom lo hle thinrim takin mi zong zong chuan an chakna zong zong in barrier chu ti chetumin an be ve le ta van doi thak takin barrier chu a che theilo a chaklo na lai an hria tangai ani a to pa chon yang hong binking le mu kui te point an ron lu chil ve thei ta spirit flag om na hmuna chun an lu ta ani an thlen hnuak mu chen le loli te chu an lo om to a flag la tur chuan a in sual phatangai dona hun khora lovin mu chen le yang hong te chu a in sual tran le nga la an pani hian he hun hi an ngak leng ani heti lai hian loli chuan binking le mu kui te lam chu hoya mu chen le yang hong te chu ain be zo ma sak phot rim te turin atia chumi hnuwa chuan spirit flag la turin anin el le theyang binking le mu kui te chuan du lo vio ma se an rem tia a chan chu an pani hian loli be turin in ring tok na an nei lo wang ani a chan chu loli theina le chakna hi an hriat chian em wang ani a tuna hian loli hian a chakna dik tak hi ala thup zawk ani chuti lai chut ma chhana ding chungin yang hong chuan mu chen chu ena spiritual lena cultivator chaklo takha ani to lo ti apuanga level 5 heavenly fusion middle stage a thleng to ti asoya hi wang hian mu chen ai cultivation level in asang zo ani a chakna asan zo ka wang chon in rin to na nein yang hong chuan a thil ti thena zong zong a chua na cha takin mu chen chu a beita ani mu chen chon a chakna zong zong mai a beile ve nga la yang hong chu ala beile theile mu chen hin hoisen takin be ma se yang hong hi a cultivation level asan zo ka wangin spiritual energy chak zok anei ti a chiang hle mu chen din hun chu a cheta tel maya mu chen chon adin hun siam ramin golden wheel spirit settling formation chu activate ta yang hong attack chu hlo tling takin adang ta ani yang hong chon makati hlea mu chen an chu tiang khopa ranga spiritual formation activate thei chu a oi theilo spiritual lena khan mu chen hian spiritual formation master angin talent engma alalan tir ngai lo wangani ma se chu ti chung chuan yang hong chu a hnung tol du lawa a heaven settling spear technique chak tak chu a chuwa ngala voi khadang a be le ta ani ma se mu chen chuan a spirit formation defensive power mangin
hlothling takin yang hong attack chu a blocka chuti ro chon golden wheel spirit formation chuan yang honga haven settling spear chu atike soma spirit formation atanga energy chaktak in kap chok chuan yang hong chu apan zuya ma se yang hong chuan alo block thayani Mu Chen chuan he formation manghian yang hong chu a hne theidon lo ti a hria trap dang siam atum ta ani ama sebera level 2 dragon elephant formation a deploy a yang hong chuan rang takin chu chuti chet tumina be nga la chuti la chu Mu Chen chu rang takin heart eye state ta aluta ngoi rangin level 3 spiritual formation chakzo great flame demon formation tia hria chu siam atum le ta yang hongan Mu Chen a thil ti tum chu a hria chun amang ang ta le formation chu Mu Chen chun a siam zo ro chuan flame pillar lian tak aron chuaka yang hong lampan chun kalin yang hong chu aron suta ani chumilo entu zong chun Mu Chen hian level 3 spiritual formation a siam theiti an hu chun mak an ti hlom hle ma se master chu tian chuan Mu Chen talent chu alo ngai sang hle ma se chuti lai chun yang hong chuan a chaklo ti pom du lowin ancient tiger dragon beast chu a kaw chuak le chu spiritual beast chak tak ni in art beast ranking lisa somnga na ani chu tiang sakol chak tak lo lang chu a hmu chun Mu Chen chu a boi dewa heti lai hian in dona lo thlir rang tu li zon tong chun ngoi rangin hetiang din hun khir tak hi engting nge Mu Chen hian ama chanang ti alo ngai tu ani yang hong chuan ancient tiger dragon beast chu Mu Chen be turin thua pe nga la sakol chu rin angein a chaklea Mu Chen a spiritual formation chun at top thailo Mu Chen a aron su don lai tak chuan jiu chu Mu Chen tak sa chunga tang chuan nine darbar spirit angin aron chuak nga la spiritual energy na sa takpok chuakin jiu chuan ancient tiger dragon beast chu hnunglama anor leta Mu Chen na chu aron chan him ta ani chuta om zong chun jiu part an hmu chun mak an ti hlom lutuk chu tong thei pon omlo ngoi rengin an thlir thap lengota master zu tian chuan enge ani a ngala legendary 9 leader bar spirit ani ti a chuaka engtin nge Mu Chen hin chu tiang spirit beast chak tak chu a hmu thei ti chu a thiam thei lo ani chuti lai chun ancient tiger dragon beast chu nane dar part ora chak tak chun a ti hlau thong hle ti alanga ma se Mu Chen chuan mi zong ma jiu thil ti thina dik tak chu a phau lang du lo anuna chan hima wangin jiu hne na lom thua rila abak zong chu ama ngein a boi pui dona wangin lungai lo turina hril bok jiu chu na ringa jiu bird spirit chu ala le le a bole ta ani yang hong chu a thindrim zo sawa Mu Chen hian a musit le ni na ria thindrim nai na khat ti chuan thindrim na khat yang hong chuan ancient tiger dragon beast chu Mu Chen chu beile turin thua peta chumi beile nan chuan Mu Chen chuan a great pagoda art chu activate ta chu tiger dragon beast beinan amang ta ani yang hong hian ancient tiger dragon beast chu a chana zong mang tura anor nuwa po Mu Chen defense chu alati top thailo chuti la chon pon lamalo en rang tu master zu tian chuan great pagoda art chu luk takin a thlir renga he technique mak tak hi khoye molai a mu to ni na ria khoya nge a mu ti ero a chuak thailo Mu Chen a great pagoda art play yang ho ancient tiger dragon beast chu anin nor zela energy flom tak chu chuan asiam na sa hle voile khata Mu Chen chuan great pagoda art rotational power chu atipung ta chu chang na sa tak chuan ancient tiger dragon beast chu atike som ta fe kani chuta great pagoda art chu yang hong lama akal zui ngala hebe na wang hian yang hong chu na takin ai hliam zui ngal bok a hliam na lutuk wang chun din po ading theilo ani mi zong chun makan ti hlea a chan chu Mu Chen hian yang hong an he an be se lo wang ani lo entu te chun Mu Chen chu a chakna mak tak awangin an fak ngala yang hongan hriat na hlo ma chuan Mu Chen chuan a ena buang changin Mu Chen chuan yang hong hne na i chunga phuba kala to a dot le a chuan zi zo na huna ni anga tia Mu Chen chuan hne na chang to ma se a chakna zong deuh tho a mang zawa ain be chun zom thei to lo ti hriin number 1 freshman ani thei to lo ti pomin in elna atangin ein hnuk dok ta chu hriat vele mu kui po chuan number 1 freshman ni adu lo thu lo soya atum ber chu Mu Chen be ania tuna chuan in be na mu hnuwa aman a be vele kher angai na hrelo chakna zong mang zo to Mu Chen be chu a ferin a hre theilo ani chu tiang bokin bingking chuan Mu Chen le mu kui te pahni ai hnu do to awangin
championship in ela tum lo thu apuang bok a chan chu luali a hne don lo ti a hriat chen em wang ani luali chuan spirit flag a hmu ti a chiang ta he wang hian he freshman assembly exam a hian zirlai number 1 ani ta ani master zu tian chuan official takin mi zong ma champion a apuang ta a ma alo tiam to angin zirlai asang panga te chuan lo man tha tak an dong don ani atuka chuan anni panga chu spiritual art divine hall ma lo man dong turin an kal khoma master zu tian chun alo moka asang panga anni angin spiritual art divine hall la lu thein tur phalna an hlo chuak ti asoya van nei nei adu sakani chuan divine level spiritual art technique po an mu thei mai thei ati chu thuan hre chuan zilai panga te chu an phur hlom hlea chumi no master zu tian chuan teleportation portal activate ta spiritual art hall chunga a hrual lu ta ani divine hall a an du chuan master zu tian chuan light channel ram pakhat thau a entira light channel tina hian spiritual art technique chair sen lo a ti a sei fia an du thu pau le divine level technique mu theina chance asang jok ti a sei bok ma se technique an than chu a chak pau le trial chu a harsa zualang hunram chang ve khat chau an hudona chu wangin uluk taka an thlan angai don ani chung thua hril nu chuan master zu tian chu a chuak ta chumi hnu zirlai panga te chu an mani light channel sang sanga an mani spiritual art technique tur zong turin an lut ta reilote an in tender ta Mu Chen chuan technique chak tak adu thu sa azong ngala ama a spiritual art technique chair sen lo lang ma se amidla pakhat ma alam mulo ma se to pa chuan technique chak le lom tak anga lang chuan amit ala tatlat mai athunun thei nu chuan thunder face technique house divine level spiritual art ani ti a mu chuak ta ma se a claim the ma lok chuan a sea of chi chunga black talisman chu allowing activate ngala technique chu ala ka rem ti lo ni inalang light channel chung thuk zoka Mu Chen chu a hruaya thil danglam thazok a hmu ni ang main chu adikani Mu Chen chun light channel thuk bera amit a hanmen chuan a ma divine level spiritual art technique a hmuta chu for god constellation scripture technique tia ko ania chu divine category technique chak takani ti rin theiani chuti lai chuan jiu chuan chu technique chu a hril fiata chu technique a chuan demon god pali tharawa om ti asoya an mani hian ngai to phak lo thil ti thina an nei vekani ma se divine category technique ani awangin a trial pass chu a harsa hle anga tia technique hi chithuma thena nia art heaven le divine ate thena nia divine technique hi asang berani ma se chu ti chung po chuan Mu Chen chuan black talisman hian he technique bula hena hruai awangin an inkara hian inzomna engma om ni ngei na ria ing ang point harsadon ma se trial chu nei china tumani chu tungruna nen chon Mu Chen chuan for god constellation scripture technique chu a en chin tran ta chuti la chun master zu tian point zirlai pakhat chuan for god constellation scripture technique man lai divine category scripture pakhat tu main an thiam ngai lo chu a hmu chuak ti alo hrebok makat ti hlea eng zirlai nge hetiang legendary technique hi muta ti chu anga event lo theilo reilo te for god constellation scripture technique mutu zirlai chu tu dangni lovin Mu Chen ani ti a chuak ta master zu tian chun Mu Chen hi adanglam tak zeta ni ti a chuak ta ani Mu Chen hian nether bird spirit anei to a tuna chun for god constellation scripture technique po anei to bok so na chun chu he divine level spiritual art try apal tang thengem ti hi ani apal tang the ni chuan a chana chuna sat takina pung ngeyang ti chuan episode chu heta hian a tok ta ani